lekha buziak tular tak Olivia Perkins chu nula pakhatin autograph adila Olivia chuan nui chungin chu nula lekha bu chu assign saka nula kalson rual chuan Bialpa kaila ron thu thlave ngalin an anniversary khennan thlatlem te chaw om to wangin phur takin Olivia chuan Haven Island lama lom tura zin chwa aplen thu chu asoi siam siama mase kail chuan in thena du tho soi chuak phong mai makti takin Olivia chuan thil soi fel puya tumnya la mase kaile ro athu soya ding hetlat an pani ta na thaber turani tho soya thaliam vele a Olivia chuan video call in a publisher nen anin bia a publisher bula chuan a novel thar tur azia tan tho soya mase dik tak chuan tlar khat po engma Olivia chuan ala ziak tan lawani a publisher chuan lekha bulo tling tak tur ziak tur chuan a fui phur sa usawa Olivia ta ne ro phurit atlinga ni som chunga ziak zo man turati ani zuibok Olivia chuan a zo man tur thuin a thla veta a Trovia lel rama chuan Prince Alexander chuan Love Bounty le khabo chiar meka aziak to Olivia chu thiamati in angai sanglia lalfapa ani na nga amo phurna tanga cholni chakle thin ma se abatlar chuan a schedule full vecto choron sha tira chungzinga chuan anlal in ngei maya grand ball an nei tur potela Haven Island Marine Life Conservatory and kolto Dr. Lee ne na tanga anle khadon chu abatlar chuana pia Haven Island fundraiser anne na tura tel tura somna aloni mase Winston chuan grand ball anne turni nen ain sulpel thua shila chutilai chuang Queen Patricia loluta Renzo Palace fano Catherine nen tuk chuan ankil na a anin mu thu soin afapanin chuan soirem adu wangin Catherine chu an grand ball tel tura som thu soi chuan Alexander chu lomlem lo khop mai achan chu Catherine hi nupueta na nei du lawa anu hian Catherine chu afapata na ruat ni in a hretat thungani Alexander chuan aril ru mangthutin Catherine lakatanga ahim theina ni be sein Haven Island fundraisera inlana tul tho soin grand ball nen chuan ani ein nan buai tho soya amalama shil ani lo chu nu chu athinarima mase Alexander chuan fundraisera ain lan lo chuan atana ming chha thak tur tho soya anu chuan akalarem ti sak nge in mimal him hloplama hun pairal lo turin ashil zui boka New York lekhabu dor pakhata lekhabu housinga a lekhabu zia amufua ain lai chuan Prince Alexander chuan aron supala lekhabu tladarte chu ngai dam dil pa in an chardun molmola a lekhabun in chian chuan Alexander chuan a lekhabu ngai na takani tho soya ama nula chu amu to nu ni na shia mase Olivia chuan lom thu shilin akal son maya Alexander chuan lekhabu kom nunglama thalak chu muin angai san eme mani ti ashia zui watna chu amu zui talawani apartment noktaka online Olivia kongka chu ain chum ri burbura ava hon chuan a thianu KTA turking in a loading reng an pani chuan Olivia te break up chungchang le writers block chungchang te an soidona KT chuan Haven Islands fakna dokana le ring chu mufua achianu bula chuan vacation mangtura zin chuan ale khabuzia konga apui thei mial mai thei tho soya Olivia chuan an ngai to adika titavyang mai Haven Island cholmanga zin tur chuan rilro siam fel tangala an chian non chuan an thleng ve ta roi mai KT chu tuicheng turin chuak zui ngala mase Olivia ro chuan ale khabuzia chutan nya le tuma a thei thlot lo wangin wak turin chuak ta dai mase Bialpa hlui kailale abial nuthar July resort a chuan a muthut mai rang takin abi rungala lekhabudora tlangwal mu khan nunglama tangin aron bethut Alexandra ni thu shilin engkima thavekem ti azota zakrudew tak chung hian Olivia chuan pangpara in chian tho soya Alexandra chuan ale khabuzia thar turatan ama ti phur thar theitur azon le zon lo zo pa in New York ani na shat lo wang khan ngai damadil zuya kailele abial no Tiffany te chuan anon panhnaya kaila chuan thlathum kalta a business meeting a Tiffany ne na anin tonda na soya kail nen anin zuilai khan na ringa ta buai puichin wangin vacation mangtura zin chwa kha kaila hiana du ngai si lawa alo danglam talutuk cho Olivia chuan makati hia achanu nen pula nomline Olivia chuan kailan alo kop ruk ring dan te chu achanu shil molmola
mase Katie chuan a thian nu tlangwal biak kha angai veng zok dai Alexander chuan Marine Laboratory ain kwalain a butler Winston a lo luta ani chuan fundraiser a Dr Lee atel thelo tur thoron shila Alexander chuan fundraiser chu laboratory ta na sumtuak na omchuna ni ti thithiamin aman hosme tumta a Masia thu soi tur zia lockdown tur thithiam lo viau mai Alexander te chuan Olivier te thian dun chun mufu a an pan phengal thuaya Olivier chuan an pania vacation mangdun an ni empty alo zota Alexander chuan ani na thupadu wangin Marine Reserve fundraiser tana part-time consultant ani tho soin resort chunga facilities turu tak te chu andu chuan fan kwal pui ain huam thua soitela tlangwal mel thatak bula hun man theina chu anlo phur viau mai Olivier te chan dun chuan an chak viawa Olivier chuan aril ro thak le a mase Katie in anor lui that chuan arem ti vele ta a te chuan Alexander te panhe chulung oi takin an kal sona Alexander te chitla chu Ridleya Queen Patricia security head in alo en thavek Patricia kol ngalin thildik lo engma alom lo thoshil ngala atuk zinga chuan Olivier te chian don chu resort facilities tour Neitu chuan beach an thleng pheidera mase Alexander ai ro chuan ruwa manna danga lo nei tuipuya chuan longlenga an chuang ta der mai Alexander chuan Olivier chu manin karkal dana zirtira mase Olivier ro athiam lo wangin tuya alet thale burchin aza wangin Alexander chu tuya anam thlave taringot Tiffany chuan Olivier le Alexander te chu volleyball ben puya alo soma mase Kyle chuan Olivier chuan infiamna lamchi angai nat lo tho lo soi vewat mase Olivier chuan Tiffany somna chu lo pom ve ta saka Alexander chu apot luitel tlat bok atopa chuan an chak dun ta nge nge a abial nu hluile mi padang hlim mela mu chuan Kyle chu athin rim rutun mai abial nu kalsanin akal son ta deya Alexander le Olivier te chu lui kama an waka an shat mi alawin Ridley chuan Queen Patricia yi anom dana shilve nga zel buka ani chuan Olivier chungchang chu thui chiang turina shil ngal buka Alexander chuan amimal chanchin Olivier bula chuan soin anuin marine ecology lama atuina chu atuipui velo thoshila masia pa damlai kha chuan atuipui thinzia chu seitel zelin chu island chu aril ruti thovena do pianga atlo thin thote shila Olivier po chuan ale khubuthar zia tora bulhan tran maidan tora shat lo thote a deadline a thlen trep to thote shilve a ama a le khabuzia ho kha chu a phwa chop vekani thote soi chuak hiala Alexander chuan angai tuana chakzia chu fakin a fen te chuan le khabuthar han nga shet po poyan ti lo arin thote shila an room ko thlenga thla in Alexander chuan reserve fundraiser a kalpuya Olivier chu soma an paning kara chuan in mungtran aum meka aum chhoti achiang tol heni Olivier in ale khabu tor lo zia mulmul line Katie lo luta Olivier chuan bultran dan tor a shithiam to ti aron mungal chuti lai chuan Ridleyan kongka lo langin hotel staff anga in soin champagne bottle pakhathi thilpek angin aron pe a anming zotin na kalsana mase Patricia kol ngalin a report ngalvek Patricia chuan Olivier mimal background chu chui chiang pa ngalin Olivier chu chung ko pa ngai ve tak mai royal family thisin kai lo tanga chor chuak ani wangin a security chu a fapa ne na chen sang turin a shil zui ngal mi mai atu zinga chuan Olivier yomna Alexander kalin abula hun man nuamati zia shila lalfapa ani na soi chwa atum lai takin Ridleya ron langthut anuina biak du thoron shila masi Alexander chuan ngai pui molovin ani na diktak chu asoi chuak ta a Olivier bula chuan lalfapa ni thole Anatolia soi khadot ani thochila Olivier chuan dot shilani chu thinrimin alom lo hlia thinrim takin akal sonmak aruma chuan Katie bula Alexander ni na diktak chu shilin ni thum chung anin kom chung khan alo bum reng thua soya mase Katie chuan ani na wang ni lawa pa ngai taka ingkung ka na siama du wang ani arin tho soya chuti lai tak chuan Alexander chu an pindan kongka aron lang thut Olivier ne na ngai dam dilin voi khatma engma zep anei to lo tur tho Alexander chuan a soya Olivier chuan ngai damin lunch de ta tan shwai turina ti a Haven Islena ti tora zo wangin trophy a Ridleya chu letle a Queen Patricia nen in biain ani chuan Alexander chuan chu nula chu adu tak zitem te zo chuan Ridleya chuan
chutiang taka anlal fa pahlim mel chu alamu ngai lo ani thu shilin mangai na chungchang a soitur chu atop le thuta petri sei mel atang chuan anni pani inkara chuan engamotak omani ti chu sia thiam theni chonulama chuan olivele alexander te chu marine reserve lampani nan kala alexander chuan fundraiser a athu soitur azia theilo thule aril ru ang taka thil soi chwa ahar sa thote soya sanga khoi an en nu chuan an pani in tui chung an luta olivei chuan tui chunga nungcha ti chiang taka an mu chuan ro puya ti hle a nuama ti hle bok alexander chu athu soitur zia puya tiama chumi nu chuan tui kho thla bi ru deu omna huna olivei chu alexander chuan a shwaya chumi mun chu apa ne na an tlo dun thin thoshila apa anga tui chunga nungcha ti tana lok taka malak achak ve thin thote soi chuan olivei chuan enge theilo chana zota anoi na mimal tuizong lama kalarim ti saklo thu soin chu ai chuan anni na nga amo phurna te hlen jok tora aphut tlat thuachila mase olivei chuan manin bumlo tur le hwai sen taka chak zong ti puitling tur chuan afuya an holama chuan kaile tiffany te in haulai an nang fu a alexander chuan koladon wangin olivei le kaila te bulatangin akal sanga kaila chuan tiffany ne na anin kopchoin chhir thu soin olivei chu kwa mai han tuma mase olivei in la sangwata mu chuan arum lampani na kalta a fundraiser huna lo thlen chuan alexander chu alal thuamin ain thuama zam takin balkonia chuan a teisek atuk maya anram lama kirngal tur ani wangin olivei shildan tur shelawani olivei chu lo thleng ve ta chia bok an pani chuan event lampani nan kala alexander chuan haven island marine reserve facility chanpuina tur kalpuyani tur tho puanga olivei ne na an lam dun line alexander chuan alekha buthar tur chu englam nge ni dona rukin ashil thengem te zota olivei chuan paradise islanda mechepa ngai ve tak pakhatin mangai thara ton chungchang ani tur thoshila mun shan fan kwal pui wangle writers block ane asut kyan sak wangin lom thoshil ngala anin du ton na chu mu thei ani toni anin fob don chia ti chuan queen patricia lo lang hlolin ain mel shatira an pani chuan zanria kilpui turina som zuya dokan lampanan kaldon chuan olivei chuan patricia in ritlia kut a khoi sak thin dan chu lo mu a alexander shilin an pani inkara chuan oma nge rin thoshila zanria ki line patricia chuan afapa chu arem ti na tel lovin malak na tur thar puang top thin lo turina shila olivei chu fiam thu mei nei dewin akap ta zeu zewa ale khobuzia engmala chiar lo thu soin aziang thin chu literature lama sang vak lo ho chiar tura zia om tok ani tlang pui thin tho soya fiam thu ti takin ale khabuthar tura chuan royal family lam antel donem ti azota olivei chuan chutiang engma aum shilo mase om thut mai theini atia ritlia localin fundraiser atana donor ho thalak pui angai thoron chila alexander chuan alo hniala ma se nu chuan mi khwalte ngai sakturin alo ti a me chepani te chau chu an thut dun ta ka chuan patricia chuan afapa chu mangai takji tem ti olivei chu zota olivei in chana pek lo chuan o ti na nga in patricia chuan thilpoi takani ti in aniang mi pa ngai lal thla ni lo tan lalina mun om lo thule aum ngai lo tur thoshila thilpoi jok athlen main alexander shil lawangoi renga kalsan turina tizuya riruna takin olivei chu ngoi rengin party na tang chuan chuak ta a kaila nenin tokin olivei mituitla mu chuan abial pathar nen an chanchin asia thosoya lalfa patan chuan ani chu thama ma ti shila athil ti swalte wanga ngai dam dilin olivei nena anin kar chu siam thatle du ti shila mase olivei chuan narin akal son tadeya aroma thlen chuan keti bula engkim ashila an pani chuan in siamin haven island chu chwasan ngalan tuma longan chuan kai ma chen keti chuan winstona message athona engkim ashilfia atozinga chuan olivia mu tumin alexander chu vakala mase room chu lo ruak vekto winstona chuan a message don chu achiar tira anuin engamotak soini ti shithiamin anu omna lama akal tlanghala ritlia bula tok thwana eme ka mu chuan anu chu chwa chala ma se nu chuan minaran nena ingkung kaina nei aphal lo thoshilin lal tha kalzel chu ven him tlat turani thoshila alexander chuan alimna aya amo phurna ada masakzia chin thu soin ani point atonang chi aton ve tho thote ritlia amangai ni ti asya thote ma se
amo phurna wanga alantir thelo ni ti asya thote asoi ve ta veka Patricia chuan apasal boral nuwa a head security chu atana mi thatak ani ngei tho soin ma se in kopero arem lo thole chutiang ani chuan soichiat nanna satak an to thei thua soya anin kai shwai dan le don anin to ema wangin Alexander chuan anu chu anlim na ngai poimo ve to turina fuya Olivier chu New York apartment a thleng to in ale khabu tur chu atop na na endik le a ale khabuzia to te anglo takin he hi chu set ending ani tira video call in a producer nen anin bile a ani chuan azia dan style tharlak chu fakchiamin ale khabua achangtu te omna mun te chu aron fakchiama ma se top dani ro makati thu soin achiar tu te chuan achang tu nu le chang tu pa te atopa hlim taka umdon turin andu thin thua soya ma se Olivier chuan fairy tale ending ane reng thei big lo thoina changa akongka non ki ka wangin hong turina kala kongka hon chuan Alexander Katie le Winston ate muthut mai Alexander chuan amangai thole atel lawa hun mana du lo thuwa shila maktak main Queen Patricia le Ridley ten lo lut vele a Patricia chuan manlai ngai dan wanga tun huna anlimna ti chiat atul lo ti asya thiam tir wangin Olivier chu lom thoshila Olivier le Alexander te chu in kop turin mal somna pe boka antong lo ngai thareng tu a producer chuan Olivier chu ale khabu kha happy ending nei tir jok turin alo ti ve thung bok ti chuan he movie chu top zuita ani